chi bai wule zanina hian Ramhlun North branch YMA in kum sang ni som ni a Ramhlun North huam chunga Hsslc le Hsslc pas Tharte Lawmpuina hun kan ron mang dona veng chung nu le pa le khotlang mi puiten mani in lumatangin kan program te TV kaltlangin min lo thlir pui turin kan han som chewa kan program a bulatanga top thlanga min lo thlir pui turin kan ron som chewani hei zanina hian kan hun man na hi kumdang te ne na ngai to chuan a bei tham azim bo kan lo ti mei theya maro chu mi puinol pui in ko khom rem chang talowa kumina kan hriat thewangin coronavirus hripui awangin akan dun phung te buaya kumdanga kan ti thinangin RSC field da mi pui hanin ko khoma apui tham taka han ti te kan chak viawa amar chu kan hunin kan hun tongin azir ta si lawa katiang kha thei talowa zaina hian tilai hmuna he Kings and Prophet Studio sa mitlem te in hun kan ron mangdon ani zaina hian pas Tharte ayo in MYRYMA pathian ni tinaron semtu tele kan circulation manager te then khat pas Tharte an oma anni ho kha pas thar dang zong te ayo in tilai hmuna hian certificate han na hun Lawmpuina thuziak hlan na hun kan ron mangdona chumi ba ka chuan a pas thar dang zong te an ming kan ron chiar chuak don boka khang te kha uluk takin kan lo ngai thladon nia kon veng chunga kumina hian hlotling thar za chuang fe mei kan neia alomom em ani hei kan hun man dan tur hi kan han puang zorange tran tu kan neianga Bible chiara tong trai na hun te mang turin tlangwalal rem ruata joint editor MYRYMA kan somanga tin MYRYMA report introduction te poning halang chu MYRYMA manager puis roding lianan aron neyanga tin chumi ba ka chon branch report om bokanga ei kumina kan soitongin hripuilenga wangin YMA in activity kan nei hlei theilowa hanin ko khom te theilowa YMA dei te pokan mang hlei theilowa nia chuwang chon kumina YMA in engenge ni kan lo ti ve to kan chet vel na te atlang pui ron soiturin report ron peturin branch YMA assistant secretary pudal ro chama kan somanga tin chumi ba ka chuan thu soi kan nei dona kumpuan Ramhlun North YMA in kumpuan subcommittee kan neia chuta chairman puwanlal ruat ralte ani hi kan branch YMA vice president ni boka ani le kan branch president puarlal rin moyaten thu an soidona tin chumi ba ka chuan cake zai nakin dewa he tilai hmuna hian cake kan mo cake moi tak mei special tak mei zaina hian kan neia hei hi azai hun te ron boi pui turin puwaneng moi le nula rebecca wanlal ro cham pui MYRYMA joint editor ten an ron boi puyanga pas thar zong ten han ei theila kan du viawa maro chu zanina tilai hmuna kal khom ten kan zawai ayo in kan lo ei khom don ani ti chuan zanina hian pas Tharte ming ron chiar chuka khatiang vel ron boi pui tur khan certificate semte ron boi pui tur khan kan assistant manager tlangwal hak te ya kan somanga ani na ron boi pui vel don ani ti chuan vote of thanks soi turin puwaneng moya joint editor kan som le don bokani khang kha kan hun man dan tur tlang pui kan han puan lok theite chu ni salangin a khatiang diak lo po han kan ron kal mei theya a tu langin kan ti dang lam chop zel don nia le tuna chuan Bible chiara tong traya kan hun te pathian hena hlan turin tlangwalal rem ruata joint editor ilo somang pathian tu thiang lim mun hiami longai thlaila thufing te bung som paruk chang khat ril ru lo ro man lok na chu machine chan ania lei chana ero chu lalpa atangin ani ti ania tin mundangami longai thlak chun zomila korin thon khat bung som chang som thum pakhata chuti chuan in ei po in po in ti apianga po pathian ro puina tur lirin ti ro ti ani kan hunte pathian hena hlanin i chong changu odalpa zanina helai hmuna kan naute pastor dom tak te an hlotlin na lompui turin kan local khomania kumdang te kan ngai tu chuan helai hmuna kan hun man tur hi abei tham kan tia amaro chu tunlai khovelina hun min pek dan ani awangin ti thei kan nei silova olalpa kan hun kal to te kan ngai tu a heng kan naute pastor zong te hi mun khata hroi khomin
lim taka hun man kan du lain helaya kan hun man na mitlem te ina kan sim the hi imal somna kan rundil zo kani olalpa helai muna kan naute antel thelo rol hian nang chuan an omna mun thawa le an zir zom na tur thlengin I ompui thei ani ti kan thria chumi wang chuan zanina hian inhena an tan kan rondil saka khovel hun har sataka zirna konga hlotlin na chang chhozel se kan dua chumi turbo chuan olalpa nangin ompuin hruayang che an nu le pate anu le nauten he khovela an ti thei tok an ti nuwa nangin I hruai chuan hlotlin na an hmuang ti kan ringa chumi tur chuan olalpa kan naute hi inhena I ompuina le hruaina kan rondil sake zanina kan program hi abula changa atop thlenga min ompuya min hruai turin inhena zong chu ifa Isu Krista mingin kan rondil le ache amen ole tuna chuan MYRYMA report le introduction te branch OB te introduction te po ni nga lang chu le MYRYMA hrim introduction te po khami pain MYRYMA report peturin manager MYRYMA manager puh roding liana somang ole Ramhlun North branch YMA OB Pawl som le som pani kumina pas thar zong te Ramhlun North branch YMA ta na thei top chua ke lo pen tu kan hruai tu hlui zong te tin MYRYMA ka thopui le YMA ka thopui te he program milo thlir sak tu weng chung mi pui zong te MYRYMA editorial board mingin chibai kabuk masa chawani inhmelsian tirna hun mang masalokila thome kalama piang khongain kan thun huna kan loading donia puarlalrin moya Ramhlun North branch YMA president ani kutbengang pu wanlal ru taral te Ramhlun North branch YMA vice president pu lalding lian sailo branch secretary pu lalo chama branch assistant secretary pu lal nei hlua branch treasurer pu wanlal rowa branch finance secretary o kha kan branch OB te annia het lam dinglam atang hian nula Rebecca wanal ro champui MYRYMA joint editor tlangwal si wanal nga ka MYRYMA assistant manager tlangwal rem ruata MYRYMA joint editor pu waneng moya MYRYMA joint editor in he lama hian kum sang ni som ni a MYRYMA circulation manager le agent Pawl som le som pani zanina certificate dong tura kan somte anon kala khongain an zawain loading se kut kan beng donia ole zanina kan program in kai hruai tu kan editor ubiak chungnunga loading sela okay hi pu is loading liana kumina MYRYMA manager kanie MYRYMA report tika program oma report hi atlang pui kan hriat tur om kan report zoi nge Ramhlun North branch YMA chanchibu MYRYMA hi kum sang ka chakua somriat pathum a bultan ania mars ni somni pathum kum sang ka chakua somriat pathuma isu masabel ti chuani in voini thlengin kar tin ti chu aleni mithangat thanem ngai le in petak tak te zara voini thlengin MYRYMA himol pholoin alekal ni in asiata weng chung mi pui te poin kan lut thiamin kan tangkai pui ni te poin alanga kan velom ve hle thina ni branch le section hmalakna te weng chunga Pawl sang le local council thu te weng chunga news om ang te he chanchibu a hian za zialan thinania article le thubeng war thak tak te chanchibu a hian zia tel ani thin bokani kumin sang ni somnia hian MYRYMA editor joint editor pathum manager assistant manager pali circulation manager pakua agent somnga le pathum ten kan enkol me kani COVID-19 wanga kan har sat
na wangin isu puanga thi komina PDF a ti chua ani to pokani branch le MYRYMA bul tumin ol som le som pani paslam na hin kun hi tum engomaza bua sai lo ni to a kumin bi khi kan si pui wangin buka sai lo mai rot na te po mek la injir lai pa Tharte certificate pe ka choi mo nge hi thain kan sia zanina anol pui ko khom loin het hian ruam man na ang hian kalpui ani tani certificate hi zanin hian circulation le agent pass thar te chawin kan dongin kan semdona zanina hian midang zong chu naktu ka tangin alam na hun kan siama kan lam mei tura kan ingai ani naktu ka tangin certificate kan lam dona kan lam na hun tur kha lo chin cheila a thawme wana pa section hi ubiak chungnunga kan editor hne na kan lamanga taite sena section hi pu es roding liana manager hne na kan lamanga chongbola section hi tlangwalar riat puya assistant manager hne na kan lamang newa section hi tlangwalar rin puya assistant manager hne na lam turania size whole section hi tlangwal si wanal nga ka assistant manager hne na lam turani tin ke section 10 pu wan eng moya joint editor hne na lambok turani OMA chanchin bu thanna central OMA ina buka sai thina MYRYMA hian loman tum engamaza talo dong to a kum sangni panga sangni paruk sangni pakua sangni som pakhata tekhan chanchin bu thabera tan thanalo ni to a top 3 a tumli lang to in top 10 a phejuan tum engamaza alang to ni tin central OMA in video clip in siamsiak kum sangni le som pariat abu saya khan MYRYMA io in telania he mituma hian rampumpui a MYRYMA hian loman pahni na adongani MYRYMA ta na thale jung senga bullo tana din hun hetiang din hun min thlenpui tu MYRYMA ta na thanhem ngai takalo thok zong to te kan shereng chewa kan chuang chewa MYRYMA editorial botin zana chibai atharin kan buk le chewani kalome la tuna chuan kan beng ilo ti tlai vele don thungila min zai sak turin tlangwal lal du ma zote size whole section lo somang Aleng turi faning
chắc na thar in min thuam che lang che ô la pa ki ma hian lo che la ni tin nang ma le aleng tu ri fa ding nang ta ka lo the ve hun chua cha tua ni min ka leng tua cha tua ni min ka leng tua el paro pero se lo me lal du ma zo te thiam wang khop mai lal du ma hi shelo te pon lo lo mai thaya kan branch roi tu ni reng thin kan roi tu hlun pulal piang thara chumi fa pa chu ni ti kha kan report tel vele hrim hrim ani pa fa po hi lo hriat lo the nia ama lal du ma lo hriam em kha na pa nen kha kan lo hre kop lo pal theya kha kan soi tel lok ani la tu na chuan branch report longai thladoni la kan branch YMA akumin chungin enge kan ti te kan chat vel na te report peturin pulal ro chama puma chama branch assistant secretary lo somang ole zana milo thlir tu zong te Ramhlun North branch YMA mingin chibai kabu ka chu nisina kan ngai thlak ta ang khan kan chairman in soyang khan kumin chungin activity satam theilawa Shipui wangin ram abuaya khua abuaya tiang chuan ke ni veng te pong hong zela YMA pon kumdang angin activities thatak kan nei hlei theilo ani atlang puin report karon siam ma hei hi tlang pui tak ani ti kha min lo hriat sak bok turin kan ngen chewani pakhan na chuan Ramhlun North branch YMA a hianin OB paruk kan oma advisor panga ex officio pakhat le executive member somnga pakua kan oma Ramhlun North branch YMA a hian section paruka kanin thena chumia chuanin YMA member sang ni mipa hi sang ni zani somriat panga meichia sang khat zakua somkua pakua le o kan oma kan vain mi sangli zani somriat pali kan om ani subcommittee hi pariat din ania chung te chu MYRYMA kumpuan thlan mual library property social music le sport and culture subcommittee te kan nei ani Ramhlun North branch YMA hi branch lian tak ani angin central YMA committee peng thrang te po hian branch IO mi paruk lai kan neia chung te chu puar larin moya kan president hi central YMA committee sangber CEC member ania tin sports subcommittee chairman ani boka tin puvanlal ruatral te kan vice president hi resources subcommittee member ani boka tin pulal rochama assistant secretary disaster management subcommittee vice chairman ani boka pu vanlal rowa kan finance secretary hi music subcommittee member ani boka chuan puro rel liana kan executive member hi CDRT member ani boka nula v Lawmpuina hi Pawl member central YMA Pawl member ani bokani ninga thathum sang ni somni jing khanin chapchar ku dran buat sayania chuta chuanin kan branch atang hianin mi som kan telve ani hei kan hriat angin covid thrileng awangin ni som pasari thathum sang ni som ni a khanin covid 3 an len chho a khanin Ramhlun North branch YMA executive member chuan emergency meeting aneya veng chung in rel bol dan tu ruam mana chuta chuan kha hrileng laka kan him tlan jok theinan in kai hruaina rampum huap angpoa timha saber Pawl kan ni a in kai hruaina ko kim tak kan buat sai ve ani chu kan ruam manna rang chu veng dang pon anron en
ton ve a ti mai la hemi zul zui hian ro man na an ron siam hloma chu tiang ang chuanin ati masa kan ni na kha an ron chun zoma khami awang khanin veng tam takin in kai hruaina mu mal an ron nei pha ani tin her hileng chungchanga mi pui hriat tirna turpo awareness discussion kha kan buat saya TV kaltlangin he studio chunge ya hianin mi puite inzir tirna hun kan manga chuta chuan mi thiam bik te so man ni a chung hun poimo takte po chu kha hrilen tran tir khan kan lo mang to ani ne YMA in hrilen chungchanga in kai hruaina sang aduan le akal pui mek lai hian Mizoram Sarkar chuan ruaman na fel fai tak mai alo duang chuak Tharta a chu local council kai hruaina in local level task force rondin ani ta chu rampum huapin zom alo ngai ta a hemi hnu atang hian YMA hian a thana hmalakna kan nei talem lova ti chuan YMA na chuan chamte alo enkola chanpuina alo ti thinte akal pui mek zong te pokha local level task force mingin kalpui tlang ani tazel ani COVID-19 awanga Ramhlun North branch luan chuan rang te hantar lal ne thain ka hria a pakhat na chuan ram reduty YMA branch cha kan tho pui an har saddan chanchin kan hriat sai kho thlir YMA le lian pui kho YMA te hemi kho pani ne na hian tran puina cheng sing khat ve kan pe ani tin sub headquarters YMA pali champhai sub headquarters YMA lunglei sub headquarters YMA kolosib le mamit sub headquarters YMA ne na hianin cheng singa theu kan lo peto boka tin covid duty awanga boral le hliam tuar nulalal ven moi sangau uanami ne na khan ralna cheng sing ni kan lo peto a tin pulal pian vula borai accident awanga har sadna tok cheng sing khat in kan boka hei hi kan hriat zui zel dan chuan aborala hemi aboral hi ramhlun veng laya ruang lumen pui ania chumi lumena po chuanin kan throi tu ten kala Ramhlun North branch YMA mingin pangpar anda nge ani tin hemi ba ka hiam pulal rem siam abuilum khan accident tok hlo maya duty na chung chuanin cheng sanga in nisom pakhat tharuk sang ni som ni khan kan tran pui a ti hianin avaya hripui leng wanga kan sum man chu voin ni thleng hian cheng nuai ni le singthum le sanga anita ani heng kan tran pui na pek te hi central YMA kaltlangin Ramhlun North branch YMA chuan central YMA executive committee rooma hlanna hunaneya executive committee hianin heng amun sanga branch le sub headquarter ate damlo kan na te heng te hi min lo pek sak ani YMA day chungchang kumdang angin YMA day sangni somni chu man the ni lova chuti rual ro chuanin kumtir lama branch executive in roman na alo siam to thisen pek run pui ero chu kan nei ta thowa ni somni tharuk sangni somni a endala middle school a kan pe a ta hianin thisen unit za somriat pakhat lai mai Aizawl civil hospital atan kan pe a mipa za somnga le meichia somthum pakhatin kan pe the ani thisen pek le mithilumen tlaivar tamte in elna branch executive committee chuan nei ni se tia hetiang hi a result ani thisen petamber tai te sen section size apani na size whole section le khuang cher section apathumna vana pa section te anni branch executive committee chuan in roman na asiam kumtira alo roman mithilumen tlaivar tam in elna nei ni se atia chuta chuan chongbala section tlaivar tam beran ni a apani na vana pa section apathumna khuang cher section te anni mithi lumen ngai hi mi som parukan neya lockdown ten minron nan chhota ka wang khanin member nol puitan lumena kalkha arem lova hei hi kan lumen nun ber number pum hop kan lumen
kan ron lak chua ani mithi som paruk lumen kan nei ani tin uemde Pawl hianin veng chung Puihna semania pui om mi somnga parian hena cheng nuai khat sing sari le sang khat pek chua ani bokani COVID-19 awanga boral Ramhlun North ta hian lo ompal ta hlau ila engtia song bol tur nge ni ang ti in hemi chungchang ngai tu tur hianin Ramhlun North branch YMA chuanin veng chunga ko ran sang ai o mi pani te som ni se atia ni som ni panga tharuk sang ni som ni khan hemi chungchang hi ngai tu ania hetiang hian ruam man na siamani pakhatna damdoina boral chu an chen na tlolovin thlan mual pan tlang pui ngal turani pani na thlan muala thana vuina hun toy man ni se a pathumna mundang le mani ina hriwanga boral anom chuan atla chopa ko ran hroi tu tenen soi ho turani palina ruang oblik kuang boipui tur hian branch executive committee mi som in atangin mi som in zon ni se tia atul dan angin hei section a te po in zon bel ni se ti ani hemi chungchanga hianin branch chuan thu chua an neia chuta chuanin volunteers mi som pakua kan nei ngal thot maya heng kan volunteer mi som pakua te hi kan mithi song bol tu tur anni chung chuanin PPE te a full setin kan thuamanga tin disinfectant te po atul anga man ni se kan tia heng kan volunteers mitlom ngai tak an ming po kan puanzar lem lo te hianin ruang an boipuanga kuang an boipuanga mithi an song bolanga tin thlan vur thlengin hei hianin an kengtlang don bok ani tin zana boral chungchanga hianin hospitala an kol thei chuan cover nuwa vuini se ti ania an kol thei lova lak chuang hal turani chuan a zan la vuin ni mai se ti ani bokani tin COVID-19 awanga boral te chu ruang tel lova thana vuina hun man ni se in lampanga ti ania a hun tur ro chu ko ran hroi tu tenen in berona ruam man mai ni se ti ani bokani thlan mual hi hmalakna then khat thlan mual kan kan hmalak na akal chho zela tuna hianin thlan engemoza duan ani to a chu mai ba ka chuanin training point tur kan thlan mual sub committee ten an ruam mana parking na tan te po man ngal turania lung an rema an do zola ta chuanin na satakin an thok a hemi mai ba ka hian hmalak na sang engemo chu oma tin kan memorial park a te po kan tuna national highway lai me ka hianin kongpui kalturin su cheme ka chunga te po chuan hmalak na sang nei chho zel ani hmalak na tlang pui chu kha a ni maya a to bera chuanin hrileng in khovela ti buaya ramle khotlang a boi me kani he hlo om taka kan himzel theinan veng mi pui ta film khur taka le thu oi taka tang rual thap turin kanin nge nani ueme chakna dar ber pakhat chu member te tho ho na tha lung rual na a ain ngat berani ti I thar zelang u YMA vulzel rose kalome Branch Assistant Secretary Puma Chama kan lome hei alo thei lo pas lom zan te po ni ma seleng rong som bol dan ti ten hena han rik de nok khanga ya achan chu kumin chu kan hun tong hi adang lam me ya hetiang ang renga hun buai le hun khir khan hi khovel hen la tok zen lowa chu wang chuan pas lom zane ti lo khan chiat tok lo om paltai la rong som bol dan tur ti ten en lam khan in puanzar khatiang hun kha kan man telve tho kha ngai box ni la tuna chuan kan beng lamin lo ti tlei le don toila zorin sa sai lo kan soma hi zorin hi lo lut selangin lo lulan ni hian boy em me anu dam lowa anu an zai zo hlim deuh chawania chu tiang chung chuan kan som na te min ngai poimo saka zaina kan zinga aron tel theya kan lom tak zedani ti kha kan soi masani
amasain HSLC le HSSLC pas Tharte in Java in du sakna sangber kalhan chawa pas thar zong te kalom pui bok chawa pathian ro puinan min hwal reng thin te la kan sange Kadina lehi alo rala alo chiat vek hunin ka khovel tehi alo thim huna ka khomuna a bovin ka mangai ka len rual chung te hian no tiang min chon hunin hey hi min shia chot di le tri har sat na gar ya kadina nangini Indona karaya Katha even Kadinge naini Buena karaya Imang ina Min huareng tri Kabay say na zong Alo kya na rin na aboni Kalau duan lok chin lim na ten Kian zai an rel hunin Lungay na mitoy lenat na In min buwan ni Iswa mingin Tol na kamu Harsat na karaya Kadim na nanginig Indo na karaya Katha even Kadinge naini Buena karaya Imang ina Min huareng tri Shing nun kong so a Eng kim ka chani in Ka thay top so a Lau na kara Mga nga karum lain Tina tiam min ka Lau zara Ka mga itiam liam in Ka rin chan ber Tsunang ini Ka rin nga che Harsat na karaya Kadina nang ini Indo na karahyan Katha even Kadingang na ini Buhay na karahyan Imang ay nain Min huareng chi Kadina nang ini Indo na karahyan Katha even Kadingang na ini Buena karaya Imang ina Min huareng tri Lalparo pirose kalome Zorin sanga kan lome nakina kan la som le tura te po ngai langin hladang te pon ro in bot soi thowin ka hria hun kar laka te po kan la som le don ani Latuna chuan tu soi kan ngai thla anga puwan lal ro daral te ani hi kumpuan Ramhlun North YMA kumpuan chairman ania kumina hian Central YMA in kumpuan atan zirna war ti amanga zani kan hun man tur len po hian a in mil le me ma hei Central YMA hian kumpuan nei thina kumpuan a hen ramlen ham hum hal ti hi kum som pathum vel zet amang towa chumi nuwa chon hei kumina zirna war tina han thla ka ni a kumina hian zirna war engtin lampang ngeron soidon kan threlowa puwanal ruat ral te lo somang u zaina hian MYRYMA bultumin Pawl somle sompani pas Tharte Pawlin hun kan mang thei hi alomam khop in ka hria kan han ngai tua hun kan mang thei don lo mo kan ti lain TV kal tlangin
MYRYMA editorial board 10 hun rem chang tak mai anan ruam han thei hi alomom khopin ka hria MYRYMA enkawltute zong chunga po zainain lom thu ka soyani tin zaina hian Pawl som le som pani pas thar zong te Ramhlun North YMA in kan lompui tak zet seuni tin ke hi kan chairman soita kang khan kumpon chairman ni na anga ding de lek khakania a pas Tharte Pawl lo te po kha kan lo mertel zewani poin khalai kha chu kanin hre thiam tura kan ngaya a san pain kumpon Pawlin hun kan mang thei mi lo maya tun kum a hian kumpon Pawla hun kan man na ma saber chu zanin hi ni tamaya chu wang chuanin a pas thar to te azir to lo te Pawl po kan soi deu ni poin a vengpum pui huap ani wangin kan lo in hre thiam don ya tin kan chairman soita kang khan general conference voi som sari pani na khan kum sang ni som pakwa atanga sang ni som ni pakhat chung kumpon thu puyatan zirna war ti hi pon ni se atia kan branch po in theigang in ma kan han la a kumpon sub committee te po kan han din ve a chumi piala ma chuan tung kum chunga kan hmalakna turang te po kha kumpon sub committee in roman na kan han neia kum school to te le thil chi sang azir to lo te tlenga hmalakna tur te po kha roman na kan nei ani ma se engma ti thei ani talowa zaina hunrem chang tak mai an oma hi alomom ka tia kumpon sub committee po kan lom le ni ti kha kan soi zok du'a malama tin Pawl som pani le Pawl som pas Tharte Pawla kan soi du chu zaina hian result thatak tak te kan nei hlomin ka ringa kan venga ngai po khan subject to parte po kan neia tin distinction te first te second le third te khatiang khan kan pass na po ainang lo deuh nuai ani amaro chu kan pass na din mun hian kan lo thlin le thlin lo na hi akok mi lo maya zaina hianin pass tha to parte distinction te po kha kal fulo chon lo samder ve thei thawa tin pass a in ngai third division na pass te po kha mi lo tling ber per po in lani thei ani chu wang chuanin zaina hian tunge lo tling don lo wati kha a soi lok thei lawa tin Pawl som pani ngat te phei chu ti tur kha ainang lo noi to mai ni a thenin college kal sun jom zealand duwa a thenin training sang te an try duwa thian te ti wang ringot te Pawl som te point tho thian te subject lak ang ringot te lak ringot kha hun to lo ani tin Pawl som pani tan po ka thian pan ka thian nun chumi chu ati dona ka ti ve don coaching kal lo ka kal ve don tiang chi te chumi college a chona in admit ve mai don tiang chi ngot kha ani to lo ani chu wang chon som pani chin ini to chuan ril ru pui tling chin in putangai to chu wang chuan tuna in thil than khan in kalna zel turatana ki poimo tak rabi poimo tak a chep chho don awangin ngun taka in than tur hi in ngai tu angai ni chumi chu kan soilang du tin kan kal zel na ta na poimo a ka khiat chu taimak na tumru na thoi na te hi a poimo in ka khia taimak na tel lo chuan engkonga ma lo thlin na om lowa mi taima tan chuan engzona po engkonga po lo thlin na om thunga tin tumru taka thil kan ti chuan beidong mai lovin engama changin han lo sam zo chang te po kan nei thei khata khan beidong mai lovin be ngarila chumi pia lam chia chon lo thlin na alo om don ani tuna kan mi lo tling tak a in hriat te kan official lian te kan central service kan chuan vor tak te po hi voi engzat ngel lo sam to kan thelo ni voi tam tak lo sam nu lo thlin na ron mu te an ni thin ani chu wang chon zaina hian
rilru tak senga tumru na nen taima na nen thuoi na hi apoimo em boka kan khotlang in rel bol na te a zom thadu vak lo thin te tin nu le pa thuoi vak lo te hi an lotling viau ka thengai lo lotling ve deu viau angin ron lang ve thin ma sela rean dai chuang lo ni chu wang chuanin zaina hian apoimo berachu taima na tumru na thuoi na hi kan kal zel na ta na poimo ning ka ria chu mi ba ga chuanin tummu mal neya kan kalangai tummu mal nei manglawa kal mai kha alo tam kho maya tuna pas thar tam tak po hi kan zota ka mu ang hi chu khati tur ber po ka khelo ti kha engmo zat kan om thlat mai ni chu wang chuanin Pawl som pas te Pawl som panthi pas te ka cha du cheu chu tun huna hian tummu mal nei ro enge ka tiang zirmol top lo tur zirmol top chu in zir chho zel nga in kal chho zel nga le kha thiam deuh mol deuh in ni mayang le kha thiam deuh tummu mal nei lo le kha thiam deuh man tlak lo kha in ni mayang ti kha lo mani sarkar na hian min dai vek don lo wa a chiang renga nang ni pon in chian ka ring chu wang chuanin engzona hi kalang mani tuizong po rembi lawa le kha zir kha om thei ni tuma hi that se tak kan om lo kan tuizong kan lu fu lo wang mai lo ni chu wang chuanin kan tuizong kan ti chuan kan tai ma fek tu po hi chu wang chuanin zaina hianin ngun takin tuna pas Tharte hi in ngai to ro enge i tiang enge i tum mu mal lovin mu mai ka thian nu subject lak ang ka lang ti mai lam kha ni lo enge ka tuizong hi o mani tuizong por khe lovin mihring nun hi lo om thei khop mai chu wang chuanin tuizong kha in ngai to ro tin tun kan din huna tak phei hi chuan mi thiam bik ni lo ngai to khop mai in malama hian thiam tak hi lo in tlar thut to mai in hlen chho ve me chuan thiam le su ngai don ni chu wang chuanin ti tak se ta ti ngai to engineer te MCS doctor te anol pui chu kan ngai sang kan tum deuh thup boka hei po hi kan tam chodong khopa tuna tanga kumli kumnga chuan ZMC Trangson doctor somriat vel kumtin ron sho lo ringon mai ni doctor zirna kan nei ve tlat to mai paila mai ngom za yan zir boka doctor satlia pe chu om ziam don to lo ra in ron thlen chho me chuan doctor thiam big specialist mi big deuh ni kha angai to ni chula ya chu zeina pas thar zong te ka cha du cheu chu tummu mal nei nom ro in tui zong ai to ro zir chho zel chi kan il tuk lo wa ke hi ti te poinom thei kha te mo training tur ngai to ven zung la in ti fu zo kang kumli kum nga then chho ri ko ta khala ya in hang kai chho ram ma om mol le ri ko khom jiam lo wa tu na tang hian enge ka tiang ka tan hian e zon na tling enge niang ti hi in ngai to angai ni chula ya chu ka ril ruwa polian khop mai ka cha du cheu bokani tin kumpuan pola ding deuh lek kan ni boka melo tiang la pas thar chia to lo te po ya zir to lo te pol kha han ti tel lok du kan president hian a vei khopa tun kan kumpuan hi hmalakna sat kan tum khopa ITI principal te kan va muwa industry manager te po kan han muwa enge training thei omang kan le ka thiam tho to te le zirwak lo to lo te kan thalai rol te tan hian enge ti tur omang ti te kan han ngai tua ro man na te po an kan han nei chhout uta tuna po a training pang ai ngei pon kal lei thei to lo wania chu kan din bun me kan ya ro man na chu kan nei ve na sani tuna hian hei thil chi sang hi tama mystery te electrician te electronic te hei welder fitter ti te fitter kan han ti chung plumber hini maya tui line fit ang te tuna TV lo thlir tam tak kan thalai te in omani chuanin ezon na hi atam ani tum tan chuan tuna kan venga hian
mystery nak tu kain mamola roi turin mumbai lawang tui fit dula fit mai turan lo enga mo welding han tizok dula anom vak lo tin mai chatan po puan thui te engle khole puan thui te chu le kha thiam tak pon thiam shim shim tha tun ma bu thlei thiam nge ngai tur tiang deu khani to a khang zong zong po kha mystery le kha thiam tak chu thiam lo de wai chu na jiang tuna kan hrileng hin engamo chin chumin beng har khoping ka sia vai hon hona sa da tama amai ro chu kan veng takhi kan har zo lo de wem te chu katia kan veng kholai thu mai mai zana haudar mai mai turi kan la tam me me a thalai te hei hi chu athinga changkang lo bokani chu vai Ramhlun North thalai te zainan Ramhlun North YMA kumpuan minga ka cha du cheu chu tum mu mal nei la e zon na tling hi tam takala omani eng line sang po hi zoila hlohlin na oma na ala tamani ti la ya kha thalai na thok lo om mai mai hi za tha ka ni ti hi tu mo na thoka thinga puwa kong sira lo thu mai me lo nui jok te phei chu a thin rim thak lek ani cheng khat po ni le nga thok chu lo khan in lo fa na thok kha awan nui jat jok ani chu wang chuanin mani in to del ai pai mo a engamo tai matan chon na hi a tamani me maya chulai chu kan soi lang dua tin central service lam hi an soi kai lo ngot chu ani chi amang si lowa kan central YMA lam ten kan vei tang bok sia ari ki chu rimol mol khop maya to na lockdown na sa central service anon chuak sup mayang ti pol te po khan omai lo mi central service a hian hei IS te IFS IPS IRS ti te khatiang khan IOFS thi sang tam tak oma IS hei an kanda chungnung deu bera IS hi kumsang ni som pathum khan P Grace lorin diki kha alu thara chu an nung berning ka re ka soi sualem ka khela wan hungan om to loving ka ria kan already tawang khop maya tun UPSC result ron chuaka po khan chakmam hing chu lo langa mizo hing kan lang le talawa khalaya kha chakmalam te son lirna lama hian pin tan khal deu zar maya mizo thalai te kan tanangai khop maya tuna kan hrilenga wanga ste changa Mizoram chunga ron ho angchi bairabi thlengthenga train a thona nongkal theina chan tek bo kha kan IAS Mizo state danga omte hmalakna wang liu ani a thoni min ron da rup mai ni tin kan missionary te state changa Mizo omte hian kan Mizo officer lian te sipai lama tang te le service changa officer liana Mizo omte hi an tang kai ji hian sei fo thina tin rongbol na konga po na satakin pathian rongbol na konga po na satakin apui ani chu an tang kai ema tin ue nam chan na poimo em ani kan nam chan na ki poimo takani chu wang chon engamo in theivek don lo ti chu chianga amai ro chu a thei fal deu engamo tlema le khalam ti thei deu kha chuan Mizoram chung mai du tok lo de lekin central service lama lu sam tur hian YMA chon kan ngen ngoi cheuni chu lama chu tun kuma hian Ramhlun North atang hian engzat nge engamo zat tal chu alu chen lo pon atrai shim kha engmo zat han om phot mai la khati kha YMA ten kan ngen du cheu ani hun rei kan manglong kha kan soi tu tlang pui chu ni mai sila a to bera chuan zaina hian kan zirlai pas thar zong te inkal na zelatan du sakna sang ber ka hlan chewa tluang taka in zirlai te in thil ti sang te in son zom zel theina turin du sakna ka hlan chewa tin pathianin ompuin kai hroi zel cheu ro se kalome
puwan lal ruat aral te kumpuan chairman kumpuan subcommittee chairman kan lome thu soi thakop me haro puya hei ka fanu hian ati thina apa ke chu USA ka chak ati enga tinge kati USA a chuin an tui zo nga pia a hei hlotin na oma tia ani ve vio me kan tui zong hi Mizoram a te hi chuin kan economy ten ala zir lo de boka tui zong khan thiam te nga ya tuna khi chuin hi game sa tui lu tu ko game sai chuin USA a pom la hlotin har don ni hi te kan in tia chu wang chuan kan tui zong te thlan thiam nga ya hlotlin na tur kong tam taka omani a han soita kang khan central service lama lu te po tumila trome tuna chuan kan beng lampang lo titlai vele thung toila kha thu thatak tak kan ngai thla a tuna chuan kan zai thiam te zorin ale ngal du ma zo te duet turin lo somang Kanung hi suan ahia mangai tu a hai fo chi mang an ni a ka som che a ka hin a ka thei ngil che i kya lu chuan a him si lo hen hi zir tirang che đi crystal tu lấy năm chẳng lẽ ôm lâu nhưng hạt cho na crystal tu lấy năm chẳng lẽ ôm lâu về chua se zum roa tui pa chu lo yang i lei ram ro te tang mal som na jing dai phi ma bei sei na i kia lo chua him si lo hen hi zir ti ran che du khan na di crystal tu lấy đâm chẳng rê ôm lâu nhưng hạ cho na crystal tu lấy đâm chẳng rê ôm lâu về cứ chăm rê lo Ramma đầm lai Lawmpuina cái ta nên đi và nun na lu cái char về ăn lung oi na kim Krista choa ý kia ngã lu choa na him si lo helum hi zir tirang che du khan na di crystal tu lấy đâm chẳng rê ôm lâu nun hạ cho na crystal tu lấy đâm chẳng rê ôm lâu về lâu về zorin ale duoma kan lom tak zet ani zaina hian an ni kha a duet tur ti pon ni chi alo ma ro chu kan hun kar laka min lo duet sak thengem kan han tia an hain en chop nok noka khatiang taka thra khan an ron che chuak theya an professional zia alanga lomom kan lom tak zet zet ani ti kan soi du ani tuna chuan kan Ramhlun North YMA president pas Tharte
Fuihna te mo Lawmpuina te mo katinga khan thu soi turin adu zong te soi turin kan somanga ani hianin englam pangeron soidon kan theloni chu thu soi hi ngai nom tlang pui thina an ko thut po hian boring lo viau zelani tuna kan president thu soi turin lo somang puar lalrin moya Ramhlun North Tlerol le rol thar Pawl som le Pawl som pani pas thar zong zong te Ramhlun North YMA mingin amasain chibai kabu ka cheu pathian thu lo ngai thlama sa te ang thusil tu bung ni chang som ni le paruk thu ama tiling ni tu ne na chuan fin na te hriat na te lom na te apesia misual te ero chu pathian tilung ni tu ne na lapek chon tur la khom le che khom na apezok ani hei po hi engma lo le thil lo thon mai alo ni tia thusil tu chuan ama sabera kathu cha du chu pas thar zong zong tele kan program lo thlir tu zong zong te pathian thu kan oi lowa sum diglo taka kan lak lua hausak na dik lo te it lo turin ka cha du cheu ni chu tianga hausak na dik lo matlan te chu kan bible a soidan chuan ro lua tu mu malpo nei to lovin an thira langa an ro te chu pathian tilung ni tu pathian du zonga nung tu ten an la ro chun don ani ati ani hei hi bible a soimiawa adik ani zanina kan program man chan lo tlin na mumek tu te hi puitling in lo ni a mizaom tak in lo ni nuwa po diklo tak le hausa tak le lem let na laka te ron filim turin ka cha ngoi du cheu ni pathian thu in ron o yanga pathian du zong in om tlat chuan khovela thil ro pui le thil i tom tak te hi in tan pathian in alo da midiklo ten an lo che khol sa hi in ta tur alani don ani chung ro te chu in khol chho don alo ni reng mai ni chung te chu kan pathian thu in min shil tlat ani mi zong zong kan la thivek dona pathian thu oi mi te pathian thu oi lo te po kan la thivek dona ni chuti huna chuan pathian tri tlat tu te chuan in tu chuan thumna tu chuan li na thlengin in pathian in tri na ra hi an la seng dona ni chu po chu bible in min shil ani chu wang chuan kan mahun kan nun zong a hian zanina min thlir tu zong te hi pathian thu I oi top phot mayang u ti hi ka cha masak du cheu ani hei kan ramin boina na satak kan neya a kan ram mai pon el khovelin covid-19 chungchang tlem han soilan lok kan du'a hemi tel lo hi chon tun laia thila kim tak theiloina langa COVID-19 coronavirus kan dowa thei topin kan changa kan beingor viawa ramria te duty ten thi na te athen pha hiala nat na te che chul na te khochunga po mutmu po tu lovin kan duty a kan tlang hle ni amai ro chu kan do ne talo kan chak lo ani tu na hian helai hi in pom nga mangu ne na kan chang lo ani kan thil do wa hian kan tlom ta ani kan rama shipuin minon lu chil tamup mup mai chulaya chuan enge kan ti tur ti la hi kan soidu ania zirtir na tam tak kan dong to a mas vuate gutsil ngun te pon chuak lo tura in zirtir te social distancing kan an ti te thu nei tu ten thupek an ron chua chung thupek lo zom te chung te chu mi pui te hian kan zoma kan ti tur le kan him na tur alo ni a ti chuan shri hi lo kai pal thei ka lo kai pal thei amai ro chu thupek zom chunga van duaina kan to ka in tok ani chuan khotlang le thenom khoveng pon an khongai ngotang cheu khongai na tak nen mangai na nen an thirang cheu amai ro chu thu oi lo he pa chu he nu chu om thadu lo e mani thila ti thadu lo e mani thu oi lo e mani ti chunga shikai dar shipuang dar tu tur tu i lo ni don ani chuan khotlang le ramin adem ngotang cheu chulai chu
mi puite kan cha du ani chu tiang zong a chuan thu pek kan zoma dan le order alo dan le thu pek alo chua renga chuang zong chu kan zom chuan kan chung kwa kan himang mi mal nun kan himang chulai chu i kan zom shram theinan mi puite kan cha du chewani i kan thu pui tura tan chuan zanina tan hian kan thlan chu home tini home ani deuh top maya voi khat chu present hi ka dong nol maya chu ka present dona chuan ti hian alo in zia ka home is not a place where you live but where everyone understand you atiani ka ngai tu na sakhop mai he thui aril ka tia aril view line a soi tum perala hi enge ni ang engata na soi nge ni ang ti thlengin ka ngai tu na salu tu kani i aom zia he tur po in zain an lekha thiam vek in nia aom zia hi lo ngai tu chun zom ula ka du ani ti chuan home chu enge ni ti kha in ngai tu le don ta ila home ka silfia theidan tur chuan I chen na in ringot kha home ani lo I chung kwa I family kha I home ani I veng Ramhlun North I home ani I khua aizol I home ani I chen na ram Mizoram I home chu ni mang an na vor top alo thlen huna chuan chuta chuan itlan lut thin ani chumi a chuan I hun tom na I thi ni I man na turani I home hi I mangai turani I home tan enge I ti theyang ti kanin ngai tu na puiber tura kan da ani hey kan soile soinu COVID-19 bok kan ti leila khovel pumina boy pui loya ram nuam le ram changkang taka omte kan mi zo pui te po an omani tin ei zon na lok zo kan du wangin mun danga kan chuak sup an chuan om khop mai tin zirna thale thiam na kan du wangin ram danga kan wak chuaka ti chuan to takin kan zirmek hloma chung zong ta chuan hei shipui khovelina boy pui kan an ton meu chuan kan rama theu kan ho sup mai nin ha thok ho po kan ria theu angin vai ho pe chu kilometer za chuang te kein an kala kong laka te an lo thi a ti khan anin kalsan zung ani enga tinge nom huna khan an om mai lo nga zo na lo omani a chan na chu an om na in an na tho na mun kha an ho mani tlat lo an khua kha an ho mani tlat mai ni chuta chuan mangan na vor to pa chuan an ho thin dem thei an ni lo khovel om dan ani tlat ani ti kha kan hom om zia chu kan soifia deu ni chu kan ram chung nge ya po kan the chianga kho chak lama lira nging na sakhop mai awai me ang zong in han soita ila van hoi liana group te tuipui ral group te tui chang ral south group te na satakin lira nging ani jun ni somni le pakhat atang khan mani lok kheng khan thakhat le chan ve po la thing me ulo ani chu chuta chuan lir voi som kuale pakua anging manani rap thak le ani an khongai thak tak zet ani chuta chuan nu nau an mang anga om ngai nan the to lowa nu nau mai ani lowa patling po lau thong le mang ang takin an om mek ani ti kan ria a social media po kan mu cham chi ani ti chuan mani khan ka han kal ve lau mai ka kalna ka ria chu ta ka chu mi tong kam dung tlang pa pakhat chuan manin mu pharengin kot zola rem lo tual zola mutbu kan phara chung kuain kan mu a manin mu kan mu phareng ama ro chu kan himnan khalaya kan ria khangai sia khumlai zol avan ngai omte lul em ativong ovong mai ni chu tiang chuan sam thang pa kan in kom le na chuan lir nging turin thom rap thak tak mai aron chu arua ma liran ron nging zui chu pa chung ko pa ni ka tlin zo talo lau le mangangin ka taksa hi akhura ka buai zo ta ni atia tin chu ba ka chuan leilo ta tol liama pil ral mai tura ka in ngai ani atia khovela hen ral tura in ngai ani chung te chuan chung zong king zong kan u nau te khian a thang loka apia loka champhai khozol a tam mai ai zola chung te bel turan nga lutukani
chung ten tamani ma se enga tinge an ron bela khilai khian ron chuasan mai lo ti zona lo om le ta ni inang ni panin zot mai thei a chan chu khilai anom na mun khi an ho mani an ho ma khian thi chil pon ngamani an hun top man nan an du ani hom chu alo ro pui khop main ka sia zanina hian kan soidu lai taka chu zirlai pas chuak thar limte tu nami ni mai lawa ma mi to te po aniang chu kan hnunga mi zel tur te poin he kan hom i hom tan hian enge ti tum inei le enge thil tha iti le enge ti tuminei i zirlai khan nakina ka e ruk theina tura tan hemilai ni kan thang te ang iti nge midang te tan mal som na kan i theinan hemilai ni kan thang te ang ti kha inril ruwa lo ngai tu ula i hom i ram i veng i khuwa i chung ko tan mal som na ini theinan du than na fim tak lo mang turin kan cha du cheuni tin nu le pa zanina kan thom thre pha te nula le tlangwal te engat eng chen nge i ram tan i nam tan i hom tan hian i lo pen chuwa ve to eng chenin nge i kal zelitum ti kha in ngai to chiang ang u kan mang an to pa kan lu na tur kan thi nia kan ruang zal na tur ni kan lim nia kan lom na tur mun tan hian enge contribution kan ei ti lai kha kai cha du mol lai ani a tin trong kam moi ka ti em mai thin pakhat chu iram le nam chu i hom khani tan hian i thisen a far lo ani chuan i than tui tal far ro se ro pui khop mai kan ram min ven hi sak tu India si pai te hian India is my mother, India is my country anti dul thina ni heng ho te hian indo na ke ni ho civil mi min chan nan hian an nun na an thap ngama an thi chil thin reng ani aro pui khop mai kan ram tan kan nun kan hlan lo ani po in kan nun hi thina kan hlan lo ani po in dam na atan kan ram dam na tan kan hlan phal don lom ni ti kha kan som du cheuni kan kumpuan chairman inaron soi kha ni di khop mai kan central service apoi mo khop mai IAS kan mo zia kan threnem to le kha thiam thei bik te chuan ron ni tum sham ro kan ramina mo hi chu chuan i ram tan na i thok don ani maro chu zanina min clear tu zong le pas thar zong te hi central service in ni vek don lo a thei lo i atlin po in tlin vek lo ang ti kan hriani a then chu technical line a ten kalanga then chu training line a ten kalanga a thil tam taka in kalang eng po zero la in zir lai kha e zon na tlak in ron thiam ro u in zir lai e zon na tlak in thiam chuan eng line a po kal ula lotlin na a om vek ani ti lai kha kan cha du bok chewa tin lotlin na hi atam khop maya e zirna lekha zirna hemi academic line a hian kan lotling thei kan lotling lo thei lotlin na tam taka om mi in sport a lotlin chuan lotlin na ani chung ko e zona chung ko chom thei chuan lotlin na ni politics a lotlin na om ram mangai chungin lotlin na om zaya lotlin na om khoya ma IAS ni lo tur MBBS ni lo tur khan zaya lotlin na amwa chung ko chom thei chon chu lotlin na bok ani fiam thu thiam awang point lotlin na om tin kut na tho awang te point lotlin na tam tak om ani kan rama mi hausa le min nei nung mi khosanuam kan ti hi an tai mak na wang te i kut na thok awanga hausa po tam tak anom to ani ti kha kan soi duwa education vek ani chung chu education is all round development ati kha all round development avaya kha lotlin na zong kha education ani fai vek ani ti kha i min clear tu zong te kan soi le du boka lotlin na tak kan zirlai thar kan pas thar ten in lo mu theu theinan du sakna sang ber ka hlan tak zet cheu ani atop bera chuan kan thilti apiang kha
lali suanen lo ni sela in hlo thlin na te a in hlo cham te po aniang chu lali suanen lo ni sela kan pathian hian malsom na sa takin avur zel ang cheu YMA vul zel ro se kalome kan president puaral rin moya kan lome kan ni china khan chi bai han di gan hetia han ti kha a hrel thiam lo kan om pal mai theya YMA na chi bai kan in buk dan chi thian kan ti ve thung ani YMA chi bai buk dan ani kha kan soilang du ni hei ni a hlotlin na thuro pui tak kan ngai thla hei hlotlin na hi suma te tur ani lo ti kan soi ve lok duwa a hlo tam le tam lo wa te a basic pe san le san lo wa te a poisa lak lu tam le tam lo hin hlotlin na hi te tur ani lo a thil ti a han a hlimem a thil ti khan an nu na ti hlimem chu hlotlin na dik tak chu ni ti kha kan soi duwa hei sab trong han jep ve lo kila job satisfaction nan tia kan thil ti a khan hlim na tak tak lom na tak tak tui na tak tak kan nei lo chuan enganga hlo tam po ni le enganga hlo sang po ni la a hlotlin kan ni thei lo ani min a tui na tak ati chuan a productive a tho chua a tlo tama enge a thok hlok bik thin ani chu wang chuan kan tuina a tak tho itu mangu ti kha kan jep ve lok du ni chu le ole tuna chuan main event kan lo thleng don ta a sport a te po kan ti UFC te po kan en thina nga main event hi chu hnung lam de ora yan da thin hi a tir lama main event dom kha chuan hnung lam ho thina tuna hena poimo lai ber zanina he hun kan man chan ta ka kha kan lo thleng don ta ani tuna chuan certificate sem ron boy pui turin nula Rebecca vanlal ro cham pui MYRYMA joint editor le tlangwal si vanlal nga ka MYRYMA assistant manager te tuna certificate sem boy pui turin somang zanina hian kan soitong khanin kan sawain kanin som theidon lova chuwang chuanin amasain zanina local te MYRYMA agent te abikin kan sembi kanga khalai khan ron kal ve theilo te zongzong po in misha thiamna kan ron ngen masa a tin hemi citation Lawmpuina min semsak tur hian amasa in kan branch secretary pulding liana sailo ilo som masaila min semsak turin chuan kan Lawmpuina certificate kan siam hi pakhathi kan zawai sha tan kan ron char chwa kange Lawmpuina vanal ding hlui daughter of F Lalram Hita late Vanapa section sangni somni Hsslc examination a hlotlin na changa second division a ipa sawangin Young Mizo Association Ramhlun North branch chuan a chanchibu MYRYMA kaltlangin he Lawmpuina thuzia khi lom le chuang takin a hlana che I thiam na le theina te ram le hnamtan changkai taka mang thei tura hlotlin na I chanzel theina lalpan mal som chero se Lalding liana sailo secretary Ramhlun North YMA biak chungnunga editor MYRYMA Arla rin moya president Ramhlun North YMA ten anming ansia kani ole tuna ka kan kau chwa piang te an chut muna changin an Lawmpuina certificate te miron lak sakze sela ama saberin vanal ding hlui daughter of F Lalram Hita late Vanapa section class 10 Jonathan Larindika Hsslc, son of Joseph L. Hsslc, Hsslc. Laremrua, the son of Laro Sanga, Titus in the section, class 10. Pulalding Liana Silo, branch secretary Tunga Kan Lome. Ole tuna chuan puwanal rova finance secretary in kan Lawmpuina te minron semsak le turin GLL Muansova son of G Zasiama Titus in a section class 10 Valal Malsoma son of Silal Matswana Titus in a section class 10
Lal du saka son of PB Lawmpuina Tharte section class 10. Laltan Kimi daughter of Sablian Kunga Zongbola section class 10. Ole pu valal rova finance richi chunga kan lo me. Ole tuna chuan kan MYRYMA agent le circulation manager past Tharte class 12 minlo semsakle turin pulal neih luwa kan branch treasurer lo som leang. Lal mangai sangi daughter of valal ruat ralte neva section class 12 science. Lal du omi kiang te daughter of Kelal Soy Moya Kwang Zer section class 12 science. Lal Filfam Kimi daughter of Lal Fakzwala Late Vanapa section class 12 arts. B Zolian Sangi daughter of B Lal Rimoya Kwang Zer section class 12 arts. Ole pulal neih luwa kan branch treasurer chunga kan lo me. Ole tuna chuanin kan Hslc pass thar zongzong te an hming liste min thiar chhuah sak turin tlangwal si vanlal nga kai lo somang. Class 10 pass Tharte chongbola section atangin Florence lalchan himi ralte daughter of laldong liana distinction letter in English math science SSIT HC laltlan fela son of HC lalrin zwala late first division laltlan kimi daughter of sablian kunga distinction letter in English mizo science IT valal ruat feli daughter of Dorothy laldin hedi distinction letter in SS Jonathan Lalrin Dika Hsslc son of Joseph L Hsslc 3rd division Lal Dampui daughter of Van Lal Rova 2nd division Lal Faktlongi daughter of H Lal Ruat Liana 1st division Lal Ngai Omaralte son of Larin Chana Ralte 2nd division Larin Zoli daughter of Joel Larin Chana 3rd division Valal Ruat Dika son of Daniel Laltan Lal Thiang Lima 1st division Samantha Van Drin Moy daughter of Michael Lalom Zwala distinction letter in English Maths IT Spanish Enet Lawmpuina daughter of Malsom Dong Liana 1st division Simon Lalram Sima son of K Sangpliang 1st position distinction letter in English Maths Science SS Mizo IT Ani hi Mizoram Puma pakhat na khani Valal Malsoma son of Silal Matsuana 1st division letter in SS Hana Larin Chani daughter of Ming Chungnunga 3rd division Jilan Bonzawa son of G Zasiama distinction letter in English Math Science SS Mizo IT Laltan Moya daughter of Zhou Mingliana distinction letter in English Science Mizo Rank Pui Silo daughter of Zhou Silova Silo distinction letter in SS Mizo English Laldu Saka son of PB Lawmpuina 1st division lettering SS Mizo Lalram Ruat son of Lalo Sanga 2nd division Lal Ruat Moya son of Zonun Moya 1st division Michael Lam Tuanga son of Angela Zomon Pui 2nd division Lalun Thara son of VL Mangai Liana 3rd division VL Mangai Kima son of VL Mangai Liana 3rd division Valal Ruat Silo son of Lalding Liana Silo 1st division lettering English NSS Lal Ruat Fela Lal Ruat Feli daughter of Lal Thang Luaya distinction letter in science SS Kwang Chera section Valal Rin Tluanga son of Ro Thang Puya 1st division Ramdin Pui Singson daughter of Lal Ramhluna 1st division Lal Huai Tluanga Ralte son of Lal Thengliana distinction letter in match SS Mizo IT Lal Rampuya son of David Lal Sangloya 2nd division Zonun Sangi daughter of Remlal Liana 1st division B Lal Lengzava son of B Lal Rin Moya 2nd division
lal chan dami daughter of lal ngai oma first division cholal rin oma son of cholal biak moya late first division zero siam liana daughter of sir roding liana first division lettering in mizau ss laldin pui daughter of ngur tlan sangi second division cholal oma son of cholal nun kima first division lettering ss Nixon Larin Kima, son of Vanlal Thanga late, second division, Lalom Kimi, daughter of F. Kap Thanga late, second division, Rosadin Lawmpuina, daughter of Ramdin Thara, third division, Lalem Sanga, son of BC Lalu Sanga, second division, Newa Sexona, Lal Shiat Diki, daughter of Arlal Duoma, first division, letter in English, Samuel Larin Liana, son of VL Moya late, first division, letter in SS. Lal Ming Moy, daughter of Lal Suan Moya, first division, letter in Mizo, Lal Nun Sangi, daughter of Malsom Tluanga, first division, Lal Ruat Dika, Tlau, son of Lal Huizela, third division, Jeffrey Lal Mangai Sanga, Lal Mangaya, Jeffrey Lal Mangaya, son of Lal Rochunga, first division, Lal Rochama, son of VLP and Ruala, distinction letter in Mets SS. Zomwan Puya Kiang Te, son of David Lalro Sanga, first division. PC Lalro Lua, son of Lalbia Kimalate, first division, lettering science, SS. Valal Biakimi, daughter of Biak Chungnunga, first division, lettering match. Lalnun Louis Kiang Te, daughter of Kelan Bon Sanga, distinction lettering English, Maths Science, IIT. Larin Chani, daughter of C. Lalro Sanga, first division, size of whole sectiona. Lalnun Ferry, daughter of Mangai Sanga, first division, letter in Mizo, Isak Lalmun Sanga, son of David Laltan Kima, first division, K. Lalrin Moya, son of K. Ram Eng Moy, third division, John Van Lalhuaya, son of Zoding Liana, second division, Reuben Lalmuan Zuala, son of Larin Moya, second division, Arlal Tamuan Puya, son of Arlal Din Liana, distinction letter in English, science, Mizo, SS. Arlal Ramruata, son of Lal Sang Liana late, second division, Lal Malsom Kimi, daughter of Lal Tamuana, first division, letter in Mizo, Lalrin Fela Namte, son of Lalrin Moya Namte, second division, Lucy K. Zon Sangi, daughter of K. Lal Zam Liana, third division, C. Malsom Dong Kimi, daughter of C. Lal Rema, third division, Lalom Kimi, daughter of K. B. Lal Shiat Puya, second division, Vanapa Sexona. Joseph Malsom Kima, Silo, son of Jimmy Zhou Sang Lian, Silo, first division. Nancy Van Lalfali, daughter of Ramhlun Sanga, first division, letter in SS, Mizau. Lalngai Zoli, daughter of RL Zuala, first division. Valar Huaichua, son of Rochuailova, distinction, letter in English, Mets SS, Science, Mizau IT. B. Lalmuanpui, daughter of PB Lalom Moya, first division. Lalmangai Zoli, daughter of Lalmuan Kima, Changte, late, first division. Laldu Zwalis, care of Lalro Chama, first division. Valalding Louis, daughter of F. Lalram Ngeta, late, second division. Silal Mal Somi, daughter of Silal Biaklua, late, distinction letter science IT. Silal Ruat Kimi, daughter of Silal Limpuya, second division. Lalrin Dika Kiang Te, son of Lal Biakluanga, first division. Valal Tantangi, care of Luan Mangi, second division, letter in Mizau. Simon Zodin Sanga, son of Lal Shiat Puya, first division, letter in English. Hana Laltan Kimi, daughter of B. Lalrin Moya, first division. Ole tuna chuan class 12 kan han puang vele to ange ama sa in chongbol section. Esther L. Hsslc, daughter of Joseph L. Hsslc, Arts, first division. Esther Lal Rongboli, daughter of Lal Duoma Science, first division, letter in Mizo. Lom Sang Zuala, son of KK Thanga, Arts, second division. Lal Manga Izwali, daughter of Biagrim Sang, Arts, second division. Balal Siama, son of MS Dongliana, Arts, distinction, letter in English, Mathematics, Computer Science, Economics. Arlal Ruatkima, son of Arlal Ramthara late, Arts, first division. Larin Lua, son of Lalfak Oma, Arts, distinction, 10th position, letter in English, Mizo, Public Administration, Education, Geography.
Lal Lawmpuina, son of Lal Kuma, Science, 2nd Division. Lal Sangzuala, son of Vanal Zela, Commerce, 3rd Division. Lal Lawmpuina, daughter of Larin Sangalate, Arts, 1st Division. Larin Oma, son of H. Sangkamlova, Arts, 2nd Division. Lal Chandami, daughter of Ngur Sailova Silo, Arts, 1st Division. Isaac K. Lalom Uma, son of K. Zosang Liana, Arts, 2nd Division. Lal Rinchana, son of Vanal Shiata, Science, 2nd Division. Lal Duzwali, daughter of Lal Eng Moya, Arts, 3rd Division. Taitisena section. David Silo, son of Zo Silova Silo, Arts, 1st Division. Bila Remtsungi, daughter of P. Bila Tanga, Science, 1st Division, letter in Mizo. Lerem Ruati, daughter of Mary Jones, Arts, 2nd Division. Emanuela Shadringa, care of Mary Jones, Arts, 1st Division. Valal Peki Matlao, son of B. Lawmpuina, Commerce, Distinction, letter in English, Information Practices, Business Studies, le Economics. Moses Lalomsanga, son of Anju Lalrin Oma, Arts, 1st Division. Zonunpuya, son of Lalnuntluanga, Arts, 2nd Division. G. Mang Liandinga, care of G. Zasiama, Arts, 1st Division. Lal Duomi, daughter of C. Lal Zungnunga Late, Science, 1st Division, letter in Biology, English, Mizo. Angela Larim Ruati, daughter of Larin Kima Namte, Science, 1st Division. Ramdin Thari, daughter of Malsom Tuang Namte, Science, 1st Division. Freddie Mingtanzwala, care of Tanchuama, Arts, 2nd Division. Jasmine Lawmpuina, daughter of H. Lalrin Tangalate, Science, 1st Division. Larim Ruati, daughter of Rokuma, Arts, 1st Division, letter in Economics, Computer Science, Mizo. Arlal Nunsangi, daughter of Arlal Rinzwala, Science, 1st Division. Emily Biak Lupui, Kiangte, daughter of Zodin Moi Patsuao, Arts, 1st Division. Kwangzer Section. Larin Sang Namte, daughter of Biak Zungnung Namte, Arts, 1st Division. Rudy Vanal Shuaipui, daughter of Munro Puya Late, Arts, 2nd Division. C. Vanal Tlanswai, daughter of C. Lalmal Soma, Arts, 2nd Division. Emmanuel Remruata, son of Lalian Zelazote, Arts, 2nd Division. Larin Pui, daughter of Lalrampana, Arts, 2nd Division. Ram Din Pui, daughter of Lalbiak Lunaralte, Arts, 1st Division. C. Lal Kluang Zeli, daughter of C. Tankuma, Arts, 2nd Division. B. Zolian Sangi, daughter of B. Lal Rimoy, Arts, 3rd Division. Lal Duomi Kiangte, daughter of K. Lal Zoimoy, Science, 1st Division. Lal Ruat Feli, daughter of Lal Chanhima, Arts, 2nd Division. Lal Remruat Kimi, daughter of C. Lal Rosang Late, Science, 1st Division. C. Lal Lomzwali, daughter of C. Ramfangzava, Arts, 2nd Division. Neva Section, Achangin. Jennifer Lal Rampari, daughter of Valal Shuaya Pautu, Arts, 1st Division. Valal Peklu, son of Dr. Lal Biak Luangi, Arts, 1st Division. Zomwan Philazote, son of Vanal Remsiam, Arts, 2nd Division. Malsom Thari, daughter of Eng Zwali Ralte, Arts, 1st Division. Rosang Zwala, son of Zongtan Moi, Science, 2nd Division, letter in Mizo. Tilal Sang Pui, daughter of Tilal Sang Kima, Arts, Distinction, letter in History, Home Science. Larim Ruata, son of Lal Fagzwala, Arts, 2nd Division. PC Larin Lui, daughter of Lal Biakima Late, Science, 2nd Division, letter in Mizo. Kesi Vanal Tluanga, son of Kesi Malsoma Late, Arts, 1st Division. Vanal Ompui Ralte, daughter of Lal Poliana, Arts, Distinction, letter in English, Mizo, History, Pol Science, Education. Lal Mga Isangi, daughter of Vanal Ruata Ralte, Science, 1st Division. Simon Ramdin Ngeta, son of Lalian Tanga, Science, 2nd Division.
Lorna Lal Du Saki Pachuao, daughter of Jona El Pachuao, Science, First Division, letter in English. Size a whole section achangin. Lal Nun Moya, son of Lal Lawmpuina, Arts, Second Division. B. Lal Moy Zwali, daughter of Lal Mingliana, Commerce, First Division, letter in English. K. Lal Muan Umi, daughter of K. Van Lal Faka, Arts, First Division. C. Mal Som Kimi, daughter of Van Thanga, Arts, Second Division. Larin Zwali, daughter of C. Lal Fam Kima, Arts, First Division. Zauram Moyi, daughter of K. B. Lal Shiatpui, Arts, First Division. Lal Ompui, daughter of C. Lal Nunzava, Arts, First Division. K. Lal Ruat Kima, son of K. Vungmang, Arts, Second Division. Vanapa section achangin. P. C. Lal Remchungi, daughter of Lal Lung Oyi, Science, Second Division. Lal Ron Tluanga, son of Lal Swan Moya, Commerce, distinction, letter in English, Mathematics, Accountancy, Le Economics. C. Lal Ramsangi, daughter of C. Lal Panliana Late, Arts, First Division, letter in Mizo. Lal Ramhlun Moya, son of Rongai Lianang Kiangte, Arts, Second Division. Valal Chanchua, son of Lal Lomzwala, Science, First Division. Zaunun Sanga, son of Lal Soy Moya Late, Arts, Second Division. Zomwan Sanga, son of R.L. Zwala, Arts, Second Division. B. Lal Remruati, daughter of Lal Rotsama, Science, First Division, letter in Mizo. Lal Remruat Moya, care of Lal Rotsama, Arts, Third Division. Valal Ngeni Boitlung, son of B. Lal Thang Dikalate, Arts, First Division. Lal Ruat Fela, son of Lal Tlanchunga, Science, distinction, letter in English, Biology, PE. Mga Izwali Pachuao, daughter of James Lal Minglian, Science, First Division, letter in English, Computer Science. Valal Ruat Kima, son of Lal Nuntluanga, Arts, First Division. Valal Chanchua, son of Lal Lomzwala, Science, First Division. Valal Rinpuya, son of C. Nuhliri, Science, First Division. Noel Van Lal Biak Neih, daughter of Jerome Lal Biak Dika, Science, First Division. Victoria Malsom Kimi, daughter of Lal Lawmpuina, Arts, distinction, letter in Pawl, Science, Education. Lal Philfam Kimi, daughter of Lal Fakzwala Late, Arts, First Division, letter in Mizo. Lal Biak Dika, son of Lal Swan Oma, Arts, First Division. Lal Ruat Feli Zaute, daughter of Lal Muanpuya Zaute Late, Arts, Second Division. Ole Khatizongka, Kumina Hslc le Hsslc Ramhlun North Branch YMA achanga past Tharte ming kan ron puan swate ani e nsawai chunga kan loma tichuan kan certificate te alam na tura kan ti chewa khan kan lo ngai ven cheu donia kan past Tharte tluang taka inkalzel theina turin lalpan ompuin mal som cheu cheu ro se lome alo mom hle mei hetiang kara tiang hun kan mang theya hei zanina hian Lawmpuina hian hei cake moi tak mai kan hmuwa kan cake po hi hanen po hian education hlia pass thar hlia mai nian cake hrim po melen hian zanina hian hei cake hi kan zai dona chumi vel ron boi pui tur chuan puwan eng moya kan joint editor le nula Rebecca Vanal ro champui joint editor te somana anin than tiangin hunan ron mang don ani latuna kan do some kan thiat theu angin hei kumina hian kek zai ni kuma kan ti thin ang khan kan ti le dona ama ero chu inbar kha aram lovin kan thria chuwang chuan kek hi kan zai nga ti chuan anma ni pastor te Pawl som le som pani pastor te hiaron chuakanga ti chuan kek hi kan semanga ti chuan hetlai omten kan ei bokanga tin hemi kek kan zai hi pastor te in lampangam lo thlir tu te pokhan in ai o in kan pastor ta ron chuak tur mi som borvel hian kan ai o in aron ei don ti kha kan thriat a thome tuna khonga in kan pastor te Pawl som le som pani te lo chuak ula a thome aron chuak chung hian ke khi nula champui na lo zaianga ti chuan ke khi ti hian aron sem kwal don ani
tikhan kan la ei lowanga tikhan kan la kenganga chon arwalin kan eanga chon kut kan beng don ani in ring mo tikhan kan enga kut kan beng don ya tuna chuan lom thu soina hun mang turin pu vaneng moya MYRYMA joint editor kan somanga ani hian a hun ron man zo huna kan zawain kan dinganga lalbiak na kan soi rualanga ti chuan kan hun kan ti top don nia le puna pu vaneng moya lo somang zaina hian Pawl som le som pani pas kon lom chungchang a hian lom thu soina tur tam tak kan neya ama saberin he hun mang thea min throi tu pathian chunga lom thu kan soya tin Ramhlun North YMA executive committee he hun kan man tur hingun takin angai to a tun lai boruak te thlir chungin paslom tura MYRYMA ina kan dinate minrem ti saka tin he hun hi mang thei kan ni a Ramhlun North YMA chunga khan lom thu kan soi bok ani tin mitam jok abik takin kan nu le pa te tin veng chunga min thlir tu te kumdang kan man dan lo dewin kumina hian kan mangta ani a tin amun turte ngei tu angaya tin pona te rihut khuta han lom kha a thei to lo wangin tin hetlai muna kan veng chunga min phal tak rol than khuma toya in to te ten an studio Kings and Prophets man min phal saka nen an chunga khan lom thu kan sei tak me bokani tin he hun man pui tura kan ni somte abik takin kan zai thiam somte chunga khan lom thu kan soi boka tin zeina po thu tak tak kan ngai thla a Ramhlun North YMA president Pawl moya le YMA vice president le kumpon sub committee chairman ni bok puwanel ro taral te chunga khan lom thu kan soi tak me bokani paslom hi a hau taka tin MYRYMA hian sum nei sa emo sum khol hi nei lowa hemi ni wang hian veng chunga tlom nga ya tin kan sen sote min tum sak tura ti te kan nia kan muangin benara hian an hing hi kan tara mis veng chunga do rang te kan bia a chung ho chuan lom tak le phal takin an sum te aron thoa an chunga khan lom thu kan soi tak me bokani tin an hing hi kan chiar chukanga hetlai anunga tar hi alan fi lo tak in pakhatna hian St Joseph Higher Secondary School Yamaha Kim Drug Store JNBL Enterprise Malsom Electricals Ethan Go Mobile Tete Store Thianglimi Store Montfort Higher Secondary School India Shopee Martin Collection Malsom V Pharmacy D3 Business Enterprise ZCD Electricals St Stephen School le ST Mart te chunga khan lom thu kan soi tak me wani ato bera chuan veng chunga Pawl som le Pawl som pani pas thar zong te inkal zena tura du sakna kan la MYRYMA mingin kan hlan cheu talome le tuna chuan kan hun kan lo ti top don tonga zain hun te tluang takin kan mang theya lomom hle mei kan zawain kan dinganga albiak na kan soi rualanga chuan kan hun kan ti top don nia trong trying kan pa vanami iming zom ro se iram lo thleng ro se idu zong vanan tiangin lemin tiro se ni tin kan ei khopin cho min peng che kan chunga thil ti swal tu te kan ngai dam angin nang point kan thil ti swal ngai dam ang che swal tu ra thlem na min hruai lut chuang che miswal ka chuan min chandam zok ang che ramte thil ti thein te ro pui te chatua nei ta ni sia